clear tu te chi pai le ve ku le ore tu lai chu karen kan nei thalo dewa film po karon da tam thei lawa min lo hre thiam do nia tun truma chuan kum sa nei som pasarian ti chua 222 ti chu kan thlir ho ve thung don ha ni mi papa khathi silai kengin new york grand central station lampanin aron kalme ka mi puite chuan silai kengani ti hria in an tlan chi sandia dial mai mi papa khathi pan phein chu pa chuan mei che pakhathi ven hi malo tumme ni na lang chu mi papa hi te chu silai in tin ve ve in police te point aron pan nai thui bok chiti lai chuan sanalian zet mai chu lo langin dar ni le minute som ni pan hi alo ri chi mai chuta le silai chu puak throin tu emaw mumang mai chu lo ni lek chuan amumang nei tu chu dilan ni in aron tho chu nu chuan ni danga ati danang bokin extra la chanchin thar chu angai thazui bok chanchin thara chuan arsi pakhat hemlin an ti mai chu kumsom thum liam ta kha na thia ma se eng chuan kumsom thum nuwa chuan lei chu ron thlengin chu supernova chuan kan le emaw a chunga cheng te emaw ngong ane ngei porin ani dilana chu saigala chuangin office turin aron kalme ka rela chuan tumin grand central station chu aron panzui hal dilan chu air traffic controller a athok ve thina chulai mun chu ni tin aron pan thina ni an hathok bang chu bar aron kala atho puitenen zuan in ho a bar day lo thleng mai tur lom puinan a thian te chuan aerial ballet en natur ticket an present hlau mai hatuga chuan ni dangang bokin air traffic controller a chuan thokin towara allowing me ka ama chuan constellation patran chu aron lang hlol mai angai tuana chuan amumang chu lo lang thutin chu chuan aril ru alua tlata thona lam chuan anrom pe pop theita tlat lo mai sana chu en thuain dar ni le minute som ni pahni alo ni chi abok uluk taka a han en chian chuan sana chu akal lo topani ti a hriat chian hle bok ani dilan chu lo har chu zokin a tho pui pa chuan alo bemol mola ani la chuan a hreder mai silo khatia mu le mal nei lova om chung khan thona pahni chu an loin sulek lek man to hi alo ni ti dilan chuan a hre chuaka pilot ten hena chuan arang theyang berin report a pet huaya awan ne siamin anin sut lo pha hlau mai anin sut lo na ero inchis tlem te chau tak tak ani thung thona passenger te chuan an hlau kher mai chumin huwa chuan sana po chu akal ngai na kal zui le ngal mai ti dilan chuan a hmuzui chu thil thleng awang chuan dilan chu chol karli zet man suspend pha chu tian suspend ta ka chuan aerial ballet en tur chuan aron kalta ni chumi hmuna chuan meche pakhat sara chu watongin a hmel that em awang chuan azuna wei zui ngala chu ballet chu azo vele chuan mi puite chu an party zui le ngal chu hun rem chang chu in dilan chuan sara chu pan hnaya a en hmel hriat tir zui bok restaurant a chol dunin an ti duna dilan chuan apa chu pilot ani thute ani po pilot ni tura training ane evekto thule ma se thona chuan chu a hlau tlat loi si thute soin sara point howard pace art gallery a tho thu lo hrilve bok dilan chuan a hna atanga an suspend ri thu soin a chan na han soi chuan khamini dar ni lemi som ni panhia thona in sutre pa khan sara po chu alo chuang vereng mai ti a hriat chu pha dilan chuan in thiam lo thute sara bula chuan soi ve luamin sara ero chuan anun na a chan hima wang chuan lom thu alo hril le ve thung chuti rei fe an ti huwa chuan anin then alo hun le ta sia ma se anin kara chuan in pona thatak omin anin ngai na dun hle ti po an hai lem lova nakin zela in biak fo an du thuai hril ton bok atuka chuan dilan chu taxi a chuang in grand central station aron pan le a dilan chuan a mang bok khan engemaw aron thleng le don ti a hrelok tlat mai siren te meche nui ri in sakna bung rot ri thom te mi pa pakhatin ka pui thei cheng em ti te dar thalang ke ri te abenga chuan aron ri non on ona grand central station na watlen chuan dar ni le mi som ni pakhat ari chia sumdo pakhat hian chanchin bu alo chhir meka pitar le putar lo in ku in sikul no pang alo in zui dam dama an hung berakal chuan engemaw a thlau bok raipur pakhat chu sana zone chia chuan adinga dar ni le min som ni pani ari chi chuan station dar thalang chu ron ke chuain mi puipo an phok lek fek mai chumi hnuwa chuan dilan chu sarabula chuan ron kalin zanri ei puya aron soma
ti chuan Central Park lama len chua puin ice cream te hanai dun bok sara chuan liama tora wanga alam ngai tolo thu soin dilan chuan poia ti hlea ma se hnem ngal thuai ti chuan ama ti hlimnan zai chu plain sara tan chuan alam sak zui ngal ta a chuta sara po churon lam ve ngalin chu park lun taka chuan an panin an lam dun ta ni ato pa chuan in kisin dilana in lama an ho duna chuta chuan zan khuwa hun mang dunin nuam po an ti khermai atuk zinga chuan khuma muchungin anin fiam le ria dilan chuan sara hena a thi chu khoya tanga ane nge ti zota sara chuan zaklem lovin a bial palhui pe kani thua soi ve mai bok a bial palhui Jonas chu sara thona art galleria artist thiam berte zinga mi ani nge chumi nu chuan dilan chuan sara birthday chu zotin April ni som pariat kumsanga zako somret paruk ati chuan an birthday aloin ang chi mai akar le loka chuan kumsom thum an tling don chi hi alo ni zinglam dar thum le min som panga ani chuan dilan chuan apartment nuya motor che sual ri chu a hrelea chuta sara hena chuan chu tiang chuan tun ni thum chung chu dar ko le min som panga a chi motor a che sual thin tia hril chumi nu chuan dilan chuan taxi line Grand Central lama chuan ron kal le ta driver chuan shortcut a kalpui lai chuan dilan chuan driver chu ding turati in a mari a hriat than tak siren mesenwiri in sakna bungro thom le mi papakhatin kapui thei cheng em ti ri te chu a hrele ta driver chu ding turin dilan chuan ati tuar tura driver po athin rim khermai motor chu ti dingin dilan chu a hawa chuk mai turin ati zui cheti lai tak chuan kar pakhat hian an ni chu ron suburin an kar dar hlang te chu a ke chuai mai le dilan po chu hliam tur chungin Grand Central Station a chuan ron kal le thowa aron thlen nuwa chuan a hma thil thlen thin ang bok chu alo thleng le pek dilan chuan mak ati kher mai sumdong pakhat chuan dan pa nga in chanchin bu lo chiar le a pitar le putar chu aloin ko le bok sikul nau pang chu local dam damin anhun hung ber chuan thil a thlau le thowa chuti line sanan huai chia chuan meche pakhat raipur chu alo ding le bokani chutiang thil thleng fo mai chu sara hena chu na hril taweka engtizia chutia lo om thei chunge ani a hrebik silo harin danang chi in sara po chuan a oi saklova ma se a accident wanga a hliam tor ero chu a en kol sak thungani dilan chu ina chuan lo hoin a chunga thil thleng zong zong chu a ziak chuak veka zingdar ko le mi so ma tang chu na tana ama sabera chuan tuimal fardan danglam tak chu ziakin ran nung thi te alu chung loka thlona ron thlok te chu a ziaka chumi nuwa chuan dilan chu in chunga chuan lonin apang khan a chung aron thleng le em ti en china tumta amang bok chuan tui chu aron far le em ti angai cha renga ma se van la chu a thiang ka ngai si rai deuh a nga nu zinglam dar ko le minit soma chi chuan tui ruamal te po ti la dik thawang chu ron farin a notebook a chuan ron far le a notebook chu a khup mak ti chuan railo te a notebook chu han keu la in notebook chunga chuan aran nung thi per vek chu alo om reng mai chuta thlona chu alu chung loka chuan aron thlok le ta hengkim mai chu angai vekin aron thleng le tlat dilan po chuan aoilom rum hiala ma se alo thleng mek si ti chuan art gallery lama chuan dilan chu vakalin sara chu wazonga ma se gallery a chuan exhibition na in Jerusalem ziak deuh bik atan anlo nei mek ti awa muta soitawangin Jonas chu sara bial palhui ania chuan Grand Central Station chungcha chuan light hologram exhibition alo nei mek hi alo ni chu thil chu amma a ni omazat kal to atanga dilan alo ton to thil deuh vek mai chu an ni nge sumdong chuan chanchin bu chu alo chiar le a pitar le putar in ku ate naupang sikul kal le sanan huai maya raipur loading te chu engkim mai chu hologram a chuan alang vek si dilan chuan mak ati emaw wangin Jonas chuan alo en thlatrin nia ngai ta mi maya ti chuan Jonas chu a bei phut mai engkim mai chu alo hrelok vek nia ngai ani chuta Jonas chu engwang alo zui ru nge ani azot ta a chuti lai chuan thlir tu te zinga mi pakhat keifar gallery nei tu chu ron in rolin chu thil chu kumsom thum liam ta a Grand Central Station a tual thana thleng chungchang tar lan na ani thu a soi zui ta tlat mai le dilan chuan mak atitul tul mai sara chuan Jonas nena chuan dilanan abe awang chuan ngai tamadila dilan nena anin ngai zon na po ati topri bok
chú mình nu niang mà zat nu chuan dilan chuan sara chu texin ngai dam ma vadila chana ne mero adong ri lo chuti lai chuan dilan chuan a in chunga chuan envelope pakhat a charnol mai envelope chuan chiin a chunga le khathon te chu mi pakhat Jack Redman nan meiche pakhat Evelyn tana azi alonia chu thil chu en chiang zelin Jack Redman chu kumsom thum liam ta khan tuna a chen na hmuna chi hian alo cheng to thin alo ni ti chuan internet lama te po chung thil chu dilan chuan a zong kual zela chuta chuan kumsom thum liam ta a Grand Central Station a tual thana chung chang in ziek po chu a mu chuak ve tabok Jack Redmond chu tual that tu chu alonia abial nu Evelyn le chulaya lo duty police pakhat chu alo that alo ni chuti lai chuan Evelyn chu ala rai zui le hal tual thana chu tlailam dar ni le minute som ni pani chia thleng ala ni zuya Jack chuan Evelyn a tha chan chu engdang ni lovin thik thu wanga nia a chan po kha minia a tha ve tak police officer Noah Mark le Evelyn chu aloin ngai zong si ani ome chu mai ba ka Jack Evelyn Sarah le ama dilan te chu an birthday aloin angvek mai ti a hrechu boka chu mai po chu ala ni lo cheu Evelyn le Jack te boral nia chuan ama le Sarah chu an lo piang ve chi le sel te chu mak atitel tel mai chuta chuan dilan chuan ama le Sarah chu khovel dang ti mayang o in another life a Jack le Evelyn chu an ni ti a hrethiam ve ta ti chuan le khathona Evelyn ni address a inziak chu awazong chuka Evelyn te in chu awatlo chuta chuan Evelyn ni unau nu chu halom he chunu chuan Evelyn in Jack chu a mai tak zet thu le Jack kan midang a thik wanga Evelyn thatanga an soi chu adik lo thu te halo fa a chu baka kha police officer Noah le alai zone Evelyn chu anloin ngai zong ve tho ti chu thudik ani thur hril bok dilan chu in lama chun ron hoin kumsom thum liam ta a constellation arsiom khom dan le tuna arsiom khom te dan chu a han khai khin vela chung zinga pathum chu Noah Evelyn le Jack te arsi an ni thur hreta a tuna ero chung arsi te chu ama Sarah le Jonas te an ni ti po a hrethiam zui arsi hlom constellation te po chu ron le to in mi hring te chan vo theu po chu an ron le ta ni ti chuan Sarah chu a text thuaya a thil mu le hriat te chu hril vekin in mu puya a som zui chuti lai chuan Sarah chu galleria chuan lo omin Jonas a hologram chu alo en me kani Jonas an hena chuan dilana thil mu chu te chu hril vea ma se Jonas chuan dilana mit vaile thil mu sual mai maya angai saklat thung atu ka chuan dilan chu a apartment a alo online Sarah chu na ron tloa thinlung wi le chaw taka alo oma wang chuan dilan chu aron hnem bok dilan chuan thilom zia chu hrilin an birthday loin lang le zel tenen chuan a tha theina chance chu atam riuin a hria a chan chu a hma point Jack chuan Evelyn chu alo that to ani kha chu wang chuan dilan chuan Sarah chu ama ron mulo to lo tur le ron nai ngai to lo turang yanin chu antana that jok be sei wanga ti ani thu hril bok Sarah chuan a chu san hnu loka chuan dilan chu aril ruan na le sia ti chuan in chung bung ro laka chuan a truan ta a khoi pha kho chu a ti chem mi mai ani building sang tak mora chuan lon phein in ti hluma tum hi ala ma se a hnu ero aril ruat thla le thung chuti lai chuan Sarah kal chuk ta kha Jonas abula chuan vakalin a thil mu le hriat engkim mai chu ha wa hril taweka Jonas ve thung chuan dilan a thei hil thei nan a chol manna hruelo tiam ve thung ani atuka chuan dilan chuan tuifar ranung thi thlona ron thlok le thileng kim a hun pa nga ya ron thleng thin te chu a hrekim le veka chung thil chu Jack ka thi nia lo thleng te chu an ni ti po a hria chu thil chuan Sarah chu din mun hla oma a oma ni ti dilan chu aron hriat tir nia dilan chu na ngaya ti chuan dilan chu man mo tak chuan Sarah chan chuk turin atlan chu le ta kong laka chun voi tam tak bia ka tuma ma se Sarah chu na chang hau lo ti chuan Jonas a office lama chuan ron kalta a chuta chuan banga Sarah thalak tam tak omle Sarah hologram tam tak chu muta ni Jonas chuan Sarah chu avei bur mai ti a hrethiam thuai mai chu mai ba ka silai bom rok po dilan chuan a hmu boka ti chuan Sarah chu din hun hla om taka ading ti a hrethiama man mo tak chuan Sarah zong turin rail station lam chu ron pan ta ni chuti lai chuan Sarah le Jonas chu rail station a ticket lei turin lo om der to a chutia ticket an lei lai chuan Jonas chuan Sarah chu sana hnuya lo oma
lo ngak tur chu na ti engkim mai chu aroin herle le ni na lang Jonas chu aron le ta ani point annun hlui annun masa an le mek ti chu a hai big lo chuta sara chun a rual chun akal thelo thule dilan chau chu a mai thu a hril ta chutia hanin norm bui deuh lai chun Jonas chun sara chi ama a mai thu hril turin a nge na ma se lo hnial ve tlat mai chuti lai chuan dilan chu alo thleng chop chil ve mai boka Jonas chuan dilan chu sara in local tura ati wanga local le mo hatia thinrim phutin a silai la chuk ta ti chuan dilan lam chu apan phei ta ni chuta chi chuan sara po chuan dilan thil lo soilok te chu adik vekani ti hra thiam ve ta chia amit ngei na hum yo si sumdong le khachiar te pitar le putarin ku te naupang sikul kal te engkim mai chu mu chuan dilan thu soi chu adik vek ti hre ve ta chuta sana chuanin sana hnuaya rai purom chu tu dang ni lovin sara nge mai chi hani bok Jonas chuan dilan chu silai chiuna tina chumi hnu chuan sara potin vele sara chu anei theilo ani chuan dilan po chuan anei big turani lo ti soi zui sara lama dilan chu tlanin aron zuanga sara nu na chu ron chan him ta ni chu tlai lam dar ni lemin som ni pakhat che ani bok kumsom thum lian ta thil thleng chu ron lang non lein tuna chuan dar ni lemin som ni pahni chi ani leya Jonas chu police te chuan aron kap zui ve ngal dilan chu sara ang chunga tluin amai mi ching wanga chuti lai chuan Evelyn le Jack te in mangai taka an leng dun chu a muai wei mai vanei thak takin dilan chu a bora lo hlawa sara chuan sana en thuin dar ni le mi som ni pathum malo ri chia andam chuk hlawa an chan vo tura khuwa re le ro alo dang lam ta kumsom thum liam ta lungai te chuan hlim na han lo nei ve ta ni an hun liam ta police officer noa nge mai chu Jack le Evelyn that tu chu alo ni renga ma se police te chuan an za om na hum him nan Jack chu tual that tu an lo pu dai mai hi alo ni chuti lai chuan film tir lama kan mu ar sit hita Hamlin po chu a bo len ta a ma se ar si tharero aron piang le ta thuai mai dilan le sara chu hlim takin an leng du na dilan chuan thlo na chuan chu alo hlau to big lawa tuna chuan pilot lo ni to in sara po chuan an naute nau boma an mut chu hlim takalo enin movie chu lo top ta ni thir tu te mihrin ti sul kan nei thei veka kan ti that theu hin en sakila kan moi vek don alo ni khovela kan thu ber lova kan duangin eng ma akal vek don lo midang soisel na le midang ra na nun na chuan kan dam chung hun hi ha toi lutuk ikumang rual boral to tamzia te khangai tuala it hidon kan la thidon enga nge ril ru om renga khovel kan manang le ti ro rui buai lo in hlemangu inu yang u ente imong chau kha nang ma ni lo a hlui nen i ha chiu phe chuan a phenang zuwa pa a moi lai ni kha pathian in a ti lan sak che nang po chuang ti vero